Chibai le vek ule tunchum video a chuan kumsang ni pariat kumati chua movie mu nom le danglam lungkwai le enman hlajet cyborg shi ti hi thlera ngai thak ho na hun ilo nei le ang umyang kumsang ni pasari ani a university zirlai tlangwal pakhat jiro ti mingpu chuan ati dan chin ngai te in apian chamchu ama chi a lom le mekin mola te a bazar vela chuti lai tak chuan me chemel chale pian thiam tak in thuam dan ero maksak angreng tak mai chu mu in chelawati kher mai chunu la chuan enzui de ngurin anui le de sai reng mai ni dora chwa san hu thleng po in chunu chuan zui ta zelin jiro po in angai na shilo kher mai apian chamathlen changa pianga kumtina noodles a fo chinna restaurant a book chuan chole in atet laya enkol chin tu api in pian chamnia noodles e chu malsom don na le damreina ati awangin noodles book chu a ele ta puk mai ni chuti akachunga noodles a nolu ton lai chuan zui reng tu kha me chhia book kha ron lang le hlolin abula chuan aron chuve a ama e turin restaurant menu wa e tur zong deuh tho chu aron order he mai ni an sir maya chuan zirlai chen khatte chuan an chan pa pian cham lom ve thawin cake te chu in fiam nan an mangvel chu mu in chu me chha chuan ke po vo in hi kapian cham ve thawalom atia jiro chuan alom pui thu chilin chu mi nu chuan le a e tur cha ho chu aron thleng khom ta chak mai a mel en aya a e theilu tukle apum pui lian over lu tuk chu jiro chuan makti takin alo thli reng ringot an e nem boka an e man po sang far jiro ril ruwa ha chanta chuta me chha chuan ke man kan piange pona mi lo wangak la ati hlo mahse second rei lo te nuwa chuan nula ichu man mo taka ronlan chuak dorin tlana hunta e aron ti tamai until e man zai chu alo pe reng lo te na ne chu ti chuan kholaya chuan tlan chedun zelin mun him chin an thleng ta mo tia chuan kongsira mi apple zor lai te chu ro in tuyan ti dun tuam hle waiter bok khan ron mule in policein anon zui le ta avoi ni nana tlan chedun le in theater chunga an luta costume te chu ro in police hawin anma ni emotia midang an zui lai chuan him takin an tlan che chuak le thei hlo bokani chu mi nu chuan jiro chen na apartment na kaldun le in nula I chuan jiro atuk ver chu lunga vom vakin achap zui tamai chutianga aom chan chu soifia ngalin he hmuna vek hian mi pa pakhatin min fo nuwa min du lo thu min shilani ei thei si a mu po ka mu pe to lo che min ti ani ti in alunga chle asoi omzia shethiam pha hau lo tu jiro chuan tu emo a chen na hmuna cheng ve chin chanchin asuya ngai sakin lunga atuk ver vom le atum chu adan nan ti in kholaya atei hoi puile ta zoka hun enge muchen anin zui nu chuan nula I chuan akala hun to thu soin akal san don lai chu mu tir adu lo wangin jiro chu mai mi ching turin atia ki chain kyu tak chu apebok jiro po in enemy lem a birthday thilpe katana a in lei sak chu apelet ve bokani akal lat deuh nu chuan nula I chuan time machine kal tlanga future changaron kal kani ti in jiro chu mengto turin atia jiro po in a hun ton mek chu tunma po in tong to tlata in shat na nein chan nei em lovin amit tui chu aron luang ve ringot bokani ti chon kumsang ni paria chu ron in her chuak le in jiro pian champo aron thleng le ta adan ngai te in ani po in apian cham chu ama chi a mang le in kumma salama a me cheton nu kha mu le acha kher mai mu le ngei tumin akal na apia nga amit te chu alen bel roi mai ni le lama khopui lai tak lama chuan kol phe ang tak ron trek chhuain chuta chang chuan nula I bok kha athuam hnongai
silver suit nen aron lang le hlol mai hemi chum hi chuan kum masal lamami ain tlemin aro room de uzoka ahoi herle chechia velpo adang lam shet to ani meichhia ani na awanga zuama lo khoi song kon vengut tum ho kholaya mi parwal te po chu asoi sahne so rura achak mai ba ka acherang em mai buka poisak te evak anei mi alo bok chumi hnu chuan dora kalin phekhok le thuam hnu te chu aman pelova ruk le ngot atuma dora thokten dan anwatum chuan amita changa engkap chuakin ni khoshilovin antlu der mai anua phe chuan menikin anga loading zein ama zui tu police te po chuan an she thei mi alo mai ni chumi hnu chuan cake le pangpar ru le in apian chama pianga jirowa chol je chinna restaurant lampan chuan akaltani jiro chuwa mu in athil ken sakte chu ape a jiro po ahlim hle mahse an han in chut chil re deuh hnu chuan jiro po in kum masallama mi ne na khai khin chuan kum masallama mi ne na khai khin chuan an mi zia le hoi her te chu adang lam to hle ti a she thei kum masallama zirlai in fiam ho chu she chhuakin nula I chuan jiro mai chu ke ka chuan an nimbura chuti lai tak chuan thil hlo tak thleng zuin restaurant cholte zinga pakhat chuan silai lek chuak thutin ahmazona oma piang chu apong ka takngek ngek mai jiro lam hui zonga silai ronper chu nula I chuan mu in jiro chu alo kwai kun man hlowa a him pha ta ni nula ibok chuan silai met puak tu pa chu vabitum ngalin asoi saknu chuan tukvera athe chuak ngal ama cigarette vek chuan kang mei ti chuak zuin aplenatana arwa mansa khonwar tuinen chuan in man kaihin ache cheta viau mai ni nula I chuan jiro chu apartment lama bok shoile in tala te chu ahong ol sam viau mai le ngal in chung thim veka chuan amita changa engkap chuakin hun lo la om tur kum som ruk panga hnu a jiro an athon recording video chu play ta future ama jiro tar to em mai chuan ka huna kha chuan kha restaurant khan silaya ka hliam kani a mahse a maloka lottery ticket ka lo le chuan mi ho sataka min siam zui ta hlawani ti chuan ka poisa mang chuan cyborg 103 hi ka siam ta ni future changa 103 karon tir let na chan chu silai met puak tu laka changa tuna jiro a I him theinan le chiat na dang shang lakata I him theina na nangma veng him tur che in ani ati eng chiat na dang che ange la thleng ta chewang le video en zo hnu chuan jiro chuan ama a nulading mek chu makti taka en wangin me chedang angin a in chu e kha pui ve the angem le engtin nge achung ril lam chu a om ve chi ang ti mol mai chu a she chak zui ta zek maya a zo ta hial a shem nan 103 la chuan dor ngak ho ati ang bok khan alo tile 103 chuan jiro ran nung khoi tangkong te chu mu in makati hle a anei turil ru tur lam don lek lovin atuk zinga mi atan tuk chuana alo siam mak zui ti chuan heta chin hi jiro le 103 te chu cheng dun zuin 103 chuan jiro chu kongtin renga puibom chinin ani po in a ol sampha chin hle class kal tura atlai deuh te chuan apuloka thli ang mai chakin atan pui mai china class sa jiro mut hulai po anzirtir tupa in chokin avom ngam to heklo jiro chu akal na apianga zuin achian te ho ne na zu anin ho na te chuan azui ve zela eipo a thei fu zel mahse zu in tir ve ero a futsi alo ni in alang part time anga atho chinna fast food dora te chuan jiro chu zui zelin tlai khat chu mi panau pang kongkan tur chu man mo tak ron tlan motor lian chuan asudon tamai mahse 103 chu thli ai chaka tlan chuak ngalin mit khap kar chung lekin awa chan him ta ni kongtin renga puya choi om tlat tu 103 anei to awangin jiro nun po anuamin a ol sam so to hle
amut huk san mai le angai thak chat peilo class lecture te chu lo record sak diamin anuwa aka en sakle pup mai chin zana te chuan mu ve du ngai mi alovin jiro tan thil hlau om a thlen pal takin ti in tukver bula chuan aveng tlai war zak mai zel ani jiro po in phe khok thar le thuam no thar te le sak ve in a in me fu zel bok tu khat chu 103 i mai chu alo bel mang nuai maya jiro po in angai na shelo hle mahse tv a on chuan kang mei chua ka tang naupang tam tak te chu mi tu ti shiat lo hero danglam takin aron chan chuak vek ti in breaking news an lo puang dum maya chu hero chu tu dang ni lovin 103 nge hi ani ti po tu shil angai lo chu mi nu chuan 103 chuan jiro chu an kho hlui tlo puya asoma jiro chuan kan khwa te chu om to hleinem kan no pan lain lir ngingin ati chevek to alom ati 103 la chuan shwai thei a in be seitlat mai si engtin tak chuan min kalpui tum chenimo tiril ru chungin jiro po in asom na chu apom sak vetani 103 chuan thui tak ba sa chuan puin an khwa an thlen huna chuan mi tu ma belo turin a in tiam tir thlap bok ti chuan jiro te khwa chu thleng ta hlolin mana atet laya an khwa ang chia a engkim lo omvek mai chumak ati hle a mel sha te a chian te baka kumlama upatak tak to te thleng mai chuan an lo la pa ngai veka ma se chong lo turati ani angin tu ma ero abelo thungani ama tet lai nge po chu mu in api emo alo ti vengat ngat chin enkol chin tu po chu khoilama api ozong ma ni lovin anu nge ani ti le a upat to ema wangin mi soi a hlo lo nan atupa angin jiro chu alo enkol chin ani ti te chu a she chuak bukani naupang jiro chuan engemo lo thuk ru chu chutin anwa en sak nak chuan apuitlin hun tur ne na scientist ro pui tak ni atum thu a shil shiat non le na le khathon alo ni athil ton te chu ro pui le hlu ati ema wangin jiro po in future a ekir le huna chuan ka upat hunami tur ne na chuan kalom thu hi min lo shil sak nge don nia ati 103 chuan jiro chu api emo ati anu lo ni ta ina apuak chin ang te chuan apo ho ta nup mai ni ina an hole nu chuan jiro chu nuam sam lo zuin damdoi ina om ti angai ta hial ati dan ngai te in 103 po in tukvera duty pa in aveng zan khwa zak chin jiro chuan a shiat lova en wang chinin he robot nu hi a mangai ti en shethiam to bok tu khat chu jiro chuan news enin 103 ina zirna ina zirtir tu le zirlai nau pang a chan chuak lai le anma ni be tu silai met puak tu a be dan te chu thlirin hospital room a aron ki le chuan athil ti ropui takawanga lom thu soinan alo ko anap 103 chuan mishang nun na a chan chin chan chu soin heng chiat na thleng te hi future a jiro chuan a mo le shiat angai don lova she om ati pha don lo bukani chutiang zelin tuna jiro po hi kongtin renga ka chan him theinan che ibula om reng turin minron tirani ati damdo ina changa in la chuak to in zana veranda rc an thlir dun mai la chuan jiro chuan 103 chu afop ta thut mai chuta 103 chuan poi ka tiliam lova chuti lain engtin ma ero ka om pha e chuang lo nia idu chuan min fob le theyang ati ta heu mai le anin adu to si 103 la engtin ma ala om ve e si lo chu thin rimin jiro chuan akal san mak ma se in chir le in ngai dam aron di le ahun ton me chu lung chia thak ati chan hle a chan chu ani ang me chia khol mai la ka chang chuan be se na ti san vak thei ani don tlat lawani chuti lain mangai let velo poni se athin lungtal chu shia thiam pui ve thei se ati hle thung ati ngai na shelo chuan athik tur nge yin me chedang te chu an chu e kha vela
an lampui ve nguta mi pa pakhat la chuan 103 chu lampui a somin ani la ron lam thiam chona chamai ron robot dance pop pop lom tu le en tu anga le talutuk chu thikin alampui nu chu achwa pui dai 103 chuan ron zui le ngalin akal pui nu om ati nom lo pha viau jiro la chuan ka bodyguard ani hi ati sam et 103 thi katan buk chuan akal pui nu chu fo mai an tuma ani la chuan ngal chong chong che chuan ti pa in alo beng shep chu vele 103 chuan jiro chu ron chan le ngalin chu mei chia chu tuya athe thla chwai jiro an i thik wang ani kha ati chuan ani lo kuta thlak wang che ani kha ven him che hi ka ti turani ati ve bur mai si jiro a rui noi box si chuan soilo lo soi chawin min zui reng to su ei theiro pui si i chak si adu po ka du to lo che a mu che ringot po hi ka du to hek lo mang tha wang wang ti pa in amai mi chin tira akal na lam a sha theilo nan akal san zui ta wang wang mai ni mahse atuk zinga an har fi meu chuan 103 chunga akho sak dana wang chuan a in chir ta hle a mahse a sot der lo ngai dam dil po adu a mahse 103 chu mu tur a om to mi alo mai ni anun chu ama anga mang chhole chanin boring ati thei hle an zirtir tu pa po in chokin avom le pop pop ngam to ba ka eng har san na le boina po tok se veng hima chan him tu tur anei to mi alo ani veng hima chan him tu tur anei to mi alo wangin 103 chu angai chin hle tlai khat chu thok le khata liron nging thutin building te chu in soin achim ta ur mai le jiro po in athi to done mo ati man mahse a hun taka 103 chu ron in lar le in aron chan man hlau jiro chuan ko in angai chin zia a shil ngal mol mol hun him lampana tlan chengalin ankal konga chuan chaklian takin asut na turata jiro chu chan him le in chuti lai mek chuan anchung lam building chu aron chim thut 103 me upo in ring man lovin jiro chu athachak tak mangin anam son man hlawa ani erawh ain sa seng man talawani jiro la chu leikhi chata tlalutin amang ang hle amang ang authom chu 103 chuan lo sha in theile theilovin chan chwa tumin an in sang marvela mahse akonga chin chu chet ngai na ei om lovin lungtum ni om tak shol pui pui ta chuan andel klim nguk mai ni chuta akonga china chuan input bung topin jiro chan tumin theile theilovin awak phei beu beu atha chakna zong zong som khomin jiro chu ala chuak thei sham chuta atel lawa nun man angai to tur thu chilin ithin lung kha ka shiat puin ka mu thiam pui to che ania ti pa in asahim nan na takin jiro chu anam son le dora chu vele an chunga in sang lian pui chu ron chim le humin 103 chu aron chil bo ta mak mai le ti chuan bo ruak aron zia om chho chan ta mo tia chuan rang takin jiro chuan 103 om na zone chu hai chiamin a hai chuak tangie mahse lo nung to si lo future jiro ang tho khan he huna jiro po hian lottery man vele in anun pum chu cyborg girl 103 siam thar le nan khan amang tani kumsom ruk pakhat aliam le meu phei chuan jiro chu atar to in achak lo so to le a mahse thin lung che thiam to tu 103 ambula a om reng china wangin alim le thung 103 ang chia chia chu pathum dang siam bel le in kumza pathum mi ni in aboral tani jiro aboral hu hian a cyborg girl 103 chu museum ma dani in kumsang ni za somthum pathum aron in her chwa meu chuan museum a hun ani lai chu atir bera ron lang nula I khan lo mu chatin kum somthum malam fe a ama ang chia chia cyborg girl siam alo ni diam to chu makti le in museum a thil omte lilam na hun alo thlen chuan chu cyborg girl chu alei tani ti chuan 103 share deng na zong zong te chu ama transfer vek ni in 103 le
Jiro in kara thil thleng zong zong te kha a hmu in a hre thiam ta veka Jiro chu atak nge ya hmu a ton ve a chak ta em mai ni time travel tura phalna anei nu chuan cyborg girl tak takin Jiro a hmu ma che kum sang ni pasaria khan akile tani lir ngina a soi danglam ma a khopui mel mang te chu mak ati in a hmu du le a tin restaurant a tur a order nem em chantele apple aruk chante po kha future a tur te chuan tuina vak an nei to lo wang ani bokani Jiro ne na hun mandun chu nuam ati in angai na hle a 103 share reng na nei tel ani bok wange moni olsam te in reilo te chungin a mangai le ta der mai hei chia hi balcony ya an din dun laya atra chan khani in Jiro an kadu to lo che min kalsan ro ati ve lai hun khan athin tirimin alungan ti chia ani kumsang ni paria ta thil thleng vek ani awangin Jiro chuan angai na a shelo hle ni kha akalsan dona amai mi chen tir chan po kha kalsan a she em wangin a chap mel kha mulo se adu wangani akalpa chuan future akili ani chuan Jiro chu mu tur om to lovin athile to don ani ti che chuak warin let le chu achak to mo lo bokani chu wangin lir nging rap thak tak thlen ni a khan zin le ta zokin Jiro an 103 tak sabung chetur om ei to lo lung chetaka alo kwa ngoi lai chu wa mu in Jiro a chen ve lo na khovela mishing pa ngai ni ai chuan Jiro chen na khovela cyborg girl ni a Jiro na ye om chu a thlang ta zo kani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video to phlenga min lo thlir sakawangin kan lom le tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang out channel lo thlir chen tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule